Sawmsarih chhunga tihfel theih a ni dawn em ni? Ni sawmsarih chhung leka an tihfel hi tih hi zawh zawhna la awm fo a ni ta. Aw. Ahh kha kha mnf ina press conference an ko a, Pu Ruatkima statement a ni a, Pu Ruatkima statement base a mi rawn zawh vangin thil pakhat pawh kan sawi belh ve hrim hrim ang a. Mnf hian ni sawmsarih hi engtin nge an chhut le ka tia. Term khat kum nga chhung kha ni sawmsarih ah an chhut tel lo nge nia. A mnf bawk hi ni sawmsarih hi zawh let ka duh a, kum nga chhung kha ni sawmsarih a tling lo an ti nge? Ka sawi tawh ang khan a chi an kui a, an phun a, tui an pe a, a hmin a, an lo dawn chiah a, chutiang khawpa thui chu an nin hma an la tawh a, chuvang chuan ni sawmsarih han tih te chu bul bal nei lo a ni a. Tin hmannia press conference ah khan Pu Laruakinga bawk khan zpm hi Assam Rifle ram pawh an an office atana it kohhran ram it tih te kha a sawi lang a. May ninga sanghnih 25 ah Advisory Committee on Lammual kan thut hmasak ber khan Chief Minister a chair a, hei le Lammual ram chu Mizoram ta a nih tak avangin Mizoram kuta awm a ni ta a, engtin nge kan hman dawn? Helai Zodin kuala Presbyterian ram phei hi chu Presbyterian ta tur ni maiah ka ngai asin. Hei chu Kohhran hnenah a lut mai turah ka ngai tiin CM in bul a rawn tan a ni. Amaherawh chu NGO, CC, lam khan in sawrkar hma daih tawh khan Assam Rifle ram hi lak let a nih chuan mimal hnenah maw, pawl hnenah maw, tu hnenah maw, tu hnenah mah a let tur ni lo tiin hma kan lo la tawh an tih avangin Chief Minister duh dan pawh kha khami tum khan a tlang ta lo chauh a ni. Kha kan sawi ho lai khan Pu Lalruatkima, ex Revenue Minister hi kha sawi ho na room chhungah khan a awm ve ngei. Chutiang thil hre chiang tak tu zawkin a a let a ling a, dawt chiang lutuk mipui kai huai sual thei tur chi anga press mite hma eng eng emaw la sawi an ching hi vawiinah hian ka inbuatsaihna piah lam mah ni se an press conference base a min zawh avang khan kan chhang am deuh a ni chu. FIR.